lalnu es theri channel atangin kalo lom vek acheu sang ni som ni pakhat January ni som ni pali Sunday ni taka lalpan cross pathum phumbo turin min hrilta a hemini hi Sunday ni ania inkhom an re lai taka kal ka duwa wangin mi in min hmu chuanin mak min tilutung dawna zawna atam dawna an inkhom re lai takin em pingin kaphur thlani tin thum mun thlawhma nei tura min ti na hmuna ngei chuan phum turin min hrila hello tin thum mun hi atira tangin hlawhfa veka lak ania ara seng thlenga hlawhfa ati ania hlawhfa rampo aron en tir sa ngal vek mai ani lo tin thum hmuna hianin thlai chu kan tu kim ve hle ma se thlaira a hna lak tur a awm lo kan chawhme tur tak ngian po lak theilo chang atam lak tur awm tak lo mai ni bu tin thum hmuna bu kan tua tin som pahnih chia kan thar chhuak ani mak tak ani bu tin thum hmun kan neia bu kan tu khat ve vek ania akara so thing te po kan tu thawa tin som pahnia kha tin thum hmuna khanin tin som pahnih chia kan han thar chhuak tatlap mai te kha awmze nei vek hi alo nia tin som pahnih chuan Israel hnam som pahnih alo en tir sa ngala Zentel nikin nuwa Israel hnam thaw le na aron keng tel a en tir ani chu tin thum hmun hian awmzia pahnih aneia pakhat na chuan Trinity thurin na hnuaia engmah hi tha a awm tak tak theilowa chatuan nunna thlengphak lo ani tlat mai ani Zentel rin na awanga khongai na achandam na hun a thlawna tih sak na hun rin na huna leilunga le hringnun engkim khosak na tongkam hoi her chezia a po tlinglo sa that phet tumpua tha thei chuang si lo chelai let der chesa kan thatna lai ber po ponche hnang khai kan tluk lo ponche hnang khai ang kan ni ti angte chu tiang chu en tira hlo cham nun lan chhuana zawk hun ania kasoi kimsi se man ri lawanga herin na khongai na hun hi van ni na ni in chu van ni na chu lei vai vuta siam alo ni tlat mai ani chu vai vut chuan Zentel a en tir boka vai vut mai chuan ra tha a chhuwa theilo tlat a chhuwa berpo rinna khongai na top ni le ral ni nei chu ania pakhat lein aron ken chhuwa tin thum munina aken tel pakhat le chu van thumna chanchin thatluan tling chatuana ding tlang to tur Israel tero puina nam thoi le na chu ani he van thumna tin thum hmuna hian Israel nam som pahnih an lo lang chuak ta thot maya cross pathum min phum tir hian Zentel rin Trinity te luhmasa tanna te thlarau masa thla ani to te Krista tuam tu Isua zawk hun chu aralta a cross a athia arwang chu thlana phumbo ani a atuam tu akor Isua chu buaipui tur ani to lo ani ti te Krista zawkin atho ta sia thlarau masa thlarau hlui chu thla angai ta alalpan heti hianin thumin ran hria tir zela ka phum lai po chuanin Zion fanu I thlarau masa rinna awanga khongai na hun kha thlarau masa hun chu ania luhmasa po ania itan a hun ta a I thlarau masa po I thla a hun ta thlarau thar ka peng chia lu thar ka peng che thinlung thar po ka pe bokang che tia ka soi chu I changta eti in lalpan min hrilta thlarau masa hian ati tur te ati zo to tuna I Isua mingin avin thu soi thin ma sela thu thi ani to rin na thi ani to thlarau thi rongbol na chu thlarau thi rongbol na chu Zentel ten an tran le me kani ti lalpan min ron hria tir le zela lalpan heti hian ati zel ta ni Isua mingin dam lo te anti dama ram huai te an hnot chua kang mo ngai te Zion fanu Isua mingin thil mak po lo ti ro se ahun a thleng ta e nangni thil sual ti te u ka hrengai lo a cheu ka hne na ta kalbo ro u ka ti hun a thleng ta a ka ti ta me kani thlarau hlui hmuna
ram huai te an lut ta zawka an lut mek ani ti in min hriat tir ani thuthlung hmasa hun hi aliam mek a he thuthlung hmasa hi phumbo alo ngai ta thuthlung thar thazawk chu alo lang chhuak ding chhuak ve le tan ta mek ka I thuthlung hmasa kha phumbo ani phot lo chuan a thar a ding thei si lawa chu wangin ni tin thina ni to lovin ni tin nunna thara zer zo ka tho a hun ta e ti te hilal pan min ron hriat tira min zia tira thina chuan hriat na a min kai thowa hriat na chuan minung reng kalo ni ti min hriat tira nunna rama chuan min lu pui ta nunna rama lu to chuanin thina a om to lo chatuana minung chu kalo ni ta cross a thi tum tlat in ken be angai ka thi angai ka ti thin lai khan kani na kalo la hre lo kani na te kha kalo la hriat fia lo wang le ka ngai dan le ngai ruan na in kalo soi thin alo nia cross lalpan min phum tir hi tam takin mak min tin kal sual min ti pha ngei mai thei ma se ni e ani chu mithi pathian ani lova minung pathian ani awangin thina thlan zentel thlan atangin min kai thota van thumna taksa haril ru tharau apumin min kai thota ania chu wangin he cross pathum phumbo ani na hi karon soi towa puan hlui le puan thar anzom ngai lo he van ni na hun le a man ruwa a hna tho te zong zong phumbo ani phot lo chuanin khopui thar Jerusalem thar van thar le le thar alang thei don lova a hlui don lo a hlui a masa hi cancel hun ani towa a expire to awangin a thar adin a hun ta ti alan tira he zentel nikin hi zentel thu hi atom muk don lova zentel ni akin kan ti awang khan I an thu te hi atom muk vai vek ti na ani lawa fan kan off a kan off nu in kan off nu po hianin a vir a hi ala tom ngal mai lawa zoi in atop thin ang hian he zentel ni hi atop don ani full moon kan tia thla po hi ni e abial nu in aral mai lo ma se zoi in aral tiala athim le ta en tu nei to lo chu thima bok achang le ta ani chu tak chu en turo pui beram no te kan eng to dona zentel thima changa lu le chu kan en har to don ani I tun tumatan chuan khati zong kha kadu tok ri phot mai nge nakina lalpan hun rem chang te min pek chuanin soitur ala tam maya ram thar khopui thar min hmu tir dan ang chi zong te kha soitur ala tam khop maya khati zong kha I kala du tok ri anga tin kanau pan lai ni khwa ka hriat thei ma in halalpan cross chung chang hi min lo zir tir min lo hril min lo khoi tir reng hi alo nia chu tlem karon tiri lokanga ni khwa ka hriat thei ma kein khwal telem thei ve tan tia hian cross pathum hi kalo siam thina ne oma kani te hoina min hril to nuwa min hril fia le ta he no te tak hi chu enge mai tak chuan yang a in khwal telem du dan reng po hi adang lam tlat mai kan te thin che an tia tlang sam kung te hian cross pathum hi siam thina men te hei chu thalo e mai itia hmolte hi ila hmolte chu siam le thina pathum bok hi ti thina men tia kumsari mi kan he khanin min siam tir ra lalpan khamini khan ni kan kota hian anita min siam tira hmolte pathum tho kala a chuta asir ve a chatuan nun na le chatuan thina ka siam tel boka ka phiat fai renga siam fai renga abal mi alo na chung khan ka ti fai reng maya tuite ka juk choi sana mi in an lo rap chhemaya nga ti in
ka ngai to na zong kha cross a khan omani tui ka choi point kha cross a hlir khan ka ngai to na kha om fai veka tui ka juk choya tikhan e ka thlen ve le tikhanin ka chem fai le bal me lo kha tui ka juk choi san le chu ti hlir chuan khamini ha ka mang le ta abula ti han ka thu top zela ti khan ke ena ka ti fai renga mu nam hi ka ti box ya chumi chu ni khat thiu thuwa ti khan lal pan mi han siam tira atu khuwa aron wara atu khuwa aron war khanin cross ka siam ti kha ka hrelo reng ani chu cross ka siam ti ka hrelo wa ti khanin sang ni le pangakum anyang chu chuta chuanin lalpan kumsare kan ni vel lai min siam tira kha min hriat tir ta ni min hriat chhuat tir ta siam le ro le cross ti in thu kha min ron peta a chuta chuan ni lung chang ni lo lung hnip lampang hi choi son te hi kala a ka siam ta ni choi son thei kha ka sia kala a ti chuan ka ti kwa a ka ver kwa molte pathum boka ka phuna pangpar te reuh te ang chi ka phun boka sira hian ka phun kwal vel ani mu nam hi ka ti khopa karil ru zong chu ta po chuan a om ve le thlatam tak ka kolani kha cross kha do kana hian kan hung ani chuan sang khat chu ka chung te hi an om lawa an leng veka karena om lawa khon war hi bati hi kan chini do kana vailo ka siala kei thut thleng se ya ka thuwa te chuanin vailo ka zial pa chuanin cross ka siam do kana mi chu ka va en ta a chu vele cross atang khan eng pathum hi an ron chuak ta thot maya heta nge kalung zona tak hem ti han min ron chhun ta ni chuta thu alo chuaka zion fanu cross pathum din chan hi hria em min ti ta ni mase ke chuan ka hre si lawa cross adin chan asir le lam ve ami ding lam le ve lam ami chu mi sual an ni a an kheng bet tel ve ti kha ka chan na ka hriat ve dan ani maya chu ka chan na po ani ngal maya chuta kan varanda luchunga hianin boruaka hian luka iti ringot hi aron ziaka luka artist ti he inziaka ni kherana chuanin luka ziak aron lang khamak ka ti em maya chuta chuanin lalpan ka thinlunga luka kha tikhain chiar turin min han tia kan chiara mondanga alo om mi alowa luka ziaka chia hianin cross dinglam le veilam pangami te khen be tel an ni thu kha luka ziaka hian alo om renga kha min lo hriat tir kha alo ni ya mak ka ti khop maya ti chuanin luka ziak kha tenga min han hriat tir kha ani ta chuan lalpan tuna chuanin inchhunga tengin tuna pon lam panga itar chuak le turani mi te hmu thein cross pathum bok phun le ro le ti thu aron thleng le ta ti chuan mau ka puwa mau ka zuk puta a rong hring ka hnoi ta kong thlenga sang hianin pathum chu ka siam le ta ni chuan pa le fa pa le tharau thiang hlim ti khamawa khan ka ziak nge a chuan palin ka hunga pangpar chi hrang kha ka hmu ang ka phun boka lalpan siam tura min ti lai chuanin isiamanga ma se mi ten nui za siam nan le fiam thu tho nan te an la ron manganga an la ti chhedon ani ti kha min hriat tir lok sa ania te chuan min ka siam ta reng ta a pangpar te ka hmu ang ka phuna pala ka hung te harong ka hnoya kha te ang khan uluk deuhin ke en kol ve ni mi te khanin ni a then khan an hming chu ka sahi lawanga ka la hre renga bol te hi an ron pe ta ni local ro es there eden huana son ilengang ti in hei deu so tong kam nui tlor hianin an ron te boka chuan bol te khan an ron pe ta an ron pet an pet khuma ti khanin an ti chheta nge a tin khami cross min siam tir lai reng khanin lungphun tel turin lalpan min ti tlap maya chu lung chu a chhip hi ka ti zum ani a chhip zum ang chi hianin khalung kha kala aka phun ve ni cross bul la khanin apia loka khanin chuan israel hi ka zia ka ni israel nam ti khalunga hang ka zia ka ni chu mak hi ka ti khop mai tu hnu ka ngai tua te hianin lalpana min lo siam tir kha khami hun lai khanin angai na le om zia ka hremi alawa ka hre thiam lo reng tuna om mun min sona hun sari min handa meu chuanin khami lung le cross chan chin te kha min hriat fia tir ta war mai ni chu
Israel nam tho le na lungmi lo phun tir te kha om jenei vek mai hi alo nia cross ti te po he ta boral tur I Trinity ram kan tiang chi te po ania I thil nung pathum ni ve lo I thil nung pali number zawk kha lung zawka khanin ania heta apathum zawk kha van ni na zawk I ral le tur tom ni le ral ni nei zawka kha liam tur vui liam tur alo ni reng line abula chuanin phun ani reng na a heta I apia zawka khanin namte tho le na chatuana ding tlang to tur lung chu min lo phun ti reng mai ani ti kha minan hriat fiat tir le ta zel hi ro pui ka tia ti chuan lung chu cross pula chuan kan phuna mi ten avahlau om em he nu hi akal suala ni hi hetiang athu ziak reng reng te po hi adik hian adik lo rim rim kal suala ni hi antia kalung phun po chu a hlau om em ei thlan lung ang mai cross nen lung nen antia tikhanin an ke hian an ron rap thua engtin nge kha om tak zel po ka hre thei to lo an ron ti che fai ta vek mai ni lung po ka mu phak in om to lo rim rima chutiang chu anita lalpan min hruai dan cross chan china hian van hni na kha min lo hruai na sa khop mai kha lo nia aizol khopuya po min autir po khanin cross pathum kan amin ken tira sumo aizol pana ka kal khanin min troi om tu tur thian lalpan min pia sai ip buara kan haboka ta chuanin sumo ka chuan line cross pathum ikeng tel turan ti khanita chian te ho kan phone le chu ka motora cross ke nangai tel don lalpan min ron hriat tir tak te tia chian te ho in cross te khati khanin ni tom ngai ni in pe ten min lo siam saka han lo hrela tiang khanin cross kha khopui chunga khanin lalpan min ken tira ling lukhum min khum tir boka khum kha angai awang khanin tiang khan hling tak tak khati khanin kan kwalta kan khum te ta boka cross kha kan keng bok ta ni chu khatiang khanin lalpan min ken tira khata khan thu kha aw hla tur te kha min ron pereng boka zai on fanu ike vai put kai khating tharo ti te vai puta muhil te kai thora u ti te kami thiang him vai puta muhil reng te kai thora u kai tho ahun ta ti te kamin autir ani chuti hun lai chuang ka pa angai na ka hre chuang mi alo ta tu hnuwa hianin lalpan kha vai but zinga khan ke po kalo muhil tel ve reng kalo mu tel ve reng ani chi min hriat tira min han kai tho ta zet chu keima tan pu khan kalo aw lo kani ti khak ka in hre thiam ta zel ani keima tan chau po ni lovin tu na hian jin tel vai but atanga thlan atanga tho ta mek te vai buta muhil reng te chung mi te tan chuanin lalpan min lo aw tira an ron har chuak zela an ron tho chuak mek zia te hero pui ka tia chumi hun chu aron thleng ta mek zela athlonin lalpan cross min ken tir lawa min aw tir lawa ni ti hi aron fia chho ta zel mai ni nam tho le na yang kan ron har chho ta zela kan la har zel don boka hi lalpan min hriat tir ania chungwangin cross min ken tir la ya ka aw la min aw tir ka te po ka tan alo ni unaw midang te tan pon alo ni zel ani tuna hianin kan tho mek zel ani ti hi min hriat tir ta zel hi aro pui ka tia alom om ka ti em mai ni bangin cross hewan ni na pathian ina min lo da lai khan hun ruk ram ban he na min da lai khachuanin hun sari ram te hi ne kan na dai lawa kan na lu lawa thu chuan kan lo soi ve thin thowa ma se ataka ra lo na chuanin nga lu lo na khachuanin om zia amit ma kha kan lo la hre thiam chuang lawa hun ruk ni hi chiar thiam tur ni hun ruk number hi irap nge turani irap masa turani ti khania min ra tir masa min da na masa ni boka apiang masa ani boka Ismael le aw Isaka ang thau khania Isa wale Jacob ang thau khan amasa jong ram zela kha fa u ram kan ti chu ban ni narin na awanga khongai na chanchin tha kha hun ruk ka khanin min amtir masa hun ruk ni hi in rap nge turani ti hun sari kha ahan direct pop theilawa ahan kalkan theingot lawa hun ruk kha hun sari o hun ruk
ni chiar lo tan hun ruk rama lo tan hun sari i hi a hriat fiat theilawa a hriat thiam theilo te lalpan min hriat tira min zia tir boka hun ruk ni chiar lo te tan hun sari ni chiar a theilawa an hredon heklo a bo kan thei rengut lawa chu wangin kha jentel hun ruk khonga ina khami kha in rap ma sapotanga i rap ma sapotanga chu mi a hlutna chu i hre chhuak anga chu ta chuan thil i zer chhuak anga kha hun ruk rama e tangkhan in hun saria chhomlu tur man chhuah tur anga chi kha ta kan izuk training izuk zira masa ani ti khalal pan min hriat tiam dan ani sen bukta chu wangin kha hun ruk thlan atangkhan kai tho kalawni ta hun saria min da lu tareng ta hun ruk ni chiar ngei rap masak ngei dailu masak ngei anga yani ti hi chiang tak main lalpan atak ngei pon min dai tira min ra tira wangin karon soi thei ania hun sari tlang atangin hun ruk chu kan han en chuan alo fia kel takhop maya yan tong kam te an hoi her le chezia te an tong kam mandu dan te pathian thu soi dan te kha adang vek tamai ni hun ruk rau le he ta hun sare mi tana hun ruk rau ami kha kan han mu thei ta kha hun ruk rau lu masa thara masa kha ania kha tan angaya kha hun ruk rau akha ani tuna kan thla liam le cross pathum phum bawa om kha taka kha arun neta chu thlara masa min thla tira kha hun ruk kha phum baw angai to awang cross pathum kha na entir ta phum baw angai to awangin thil nung pali numberin tuna hianin chu afam kimna alan chuana tur huna lalpan min da lun me kani ti kha ni thiam lo tak chungin ti mayang ka soi fia thiam lutuk ran lawa ka thiam dan lalpana min pek ang tok te khain karon soi fia ani ro se ngai thatu te zong lalpan atharin mal som vek chu ro se hei voin ni som ni pali January ni som ni pali sang ni som ni pakhat Sunday ni hian lalpan cross pathum te chu iphum to tur ni ti in min hrila hriak thina kanaya ina ti chuan tuna ka phum na mun hi kumsang ni som nia lalpan thloma inei tura ni trin thum mun min ti na hmuna nge khanin ti hian phum na tur program chu min pele ta kan buat sei ta atuna hian thuk lo te in kalaya leilunga la om ngai lo po ani mai theya a hretu a piangin makpo in tinga chuwangin he thil cross phuma om na chan hian tam tak entirna le thuken anei awangin lalpan ti tura min ti ang chuan katita tuna hian chu phumna chu hun churon man katum ta ani keima chawin ti chuan he trin thum mun lalpan min nei tirna hian engma marcha te apum puin kan han thia ma se atro mu tur am lawa thil hi athalo em mai ani bu ero chu trin som pani chia min thar tira chu chuan Israel nam som le nam ni a entira zirtir som pani entira tin chu mai pia upa som le pani khonwar som pani ti te he som pani hian min kai tho tatlat maya ti chuan cross tun din na aizol khapuya po pathum karon kena kha thian te honen hun kan man po in kumsang ni som ni khongai na tram khami hun top lam pang zui ral me ka khanin chu cross chu antung denganga zorama hian chumi hun lo thleng tur antun din tur kha melal pan min lo hria tir kha alo ni renga kan ken kha tuna chuan chu cross ngei chu
phum angai to ani ti khalal pan min hriat tir le ta hei hian zentel ni akin to khongai na chanchin tha akin to ani ti a en tira keng tel vek boka chu cross isua ken be na a kan ngai te kan tun din ka kha khata khan ruang mai ani om chu mi thi ruang a chu le ya phum ral tor ni to zia te chu en tirna ane boka ti chuanin tharau masa tharau lui chu nge chu phumbo alo ngai to zia te lutan na hei hian a en tirna ken tel tir boka ti chuanin tharau masa thla na ram en tir boka zentel ram hun liam ta khongai na kan unau christian te na cross han choice an na te cross a damna oman ti te po chu tuna hian phumbo anita ti lelpan damna ani to lo zia te minon hriat tir le ta zel ta chu wangin he hun karon man theina chan hi lalpa wang liaw ani a hama te tura min ti ang zelin kati ani a mak min ti em tu turpo anthane mang ti karing ma se min ti tir tu lalpa awang zong zelin kalau tuar le mai anga ti chuan zentel nekin khongai na chanchin tha liam to ani ti te he hian en tir veka ti chuan tharau hlui boral na thla na tharau ti hluma om pathian chu ati lalpan min pe kha chumi hun chu tharau ti hluma om chu aron ken tir tel boka mihring masa van ni na drama top ta ni ti a en tir boka thuthung thar ai thajok thuthung thar lo chuak tur a en tir hei phumbo ani phot lo chuan chu thole na ram chu alang don lo ti alang renga wangin tuna hianin thole na thajwal churam thar zoka chuan kan ram hilal pan mindin thar atum awang le he kan ram nge hi naram thar zoram thar zayon ka poi davida kho pui kan ti te khang song kha kan ram ma nge hian nal pan nam tin te dam na tur